Chu le tu ma chuan pi hi nge ni ti soifia kan tum dona pi hi high school geometry vel tengin mensuration vel tengin mantran ani china tangpuin pi hi enge ni ti soifia na momal dong loba ne khazir tam tak anom training kai sia chu bang chuan pi ni na hi soifia turing ka sia pi chu circumference of a circle by diameter hadi lai ka jiang hi ni maya circle chu tian jek mai la circle chu radius r ni ta se radius r ni chuan heti chin song r ni chuan helam pangpo r ve thau tina khanita chuan hemi pumpui hi 2r ni chu r le r ber chu diameter kan ti khanita 2r chu diameter so tin chuan circumference of a circle formula chu 2 pi r by diameter chu 2r chu pi kan ti khalam ta nia chuan pi value a hian 3.14 emo 22 by 7 kan tlang pui chin ti chu a en tu ta jinga selo lawa en kan om tu kring lawa 3.14 te 22 by 7 te kan la chin ni ti kha kan che sa tlang pui ning ka sia chu ching wang lo nge ti kha vina tun tu ma hian kan tum don nia hitla hian circle kan ya he circle hi radius hi 15 radius hi 15 ania ti chuan radius 15 chuan 15 plus 15 chu 30 ni mai ta tro 30 chu diameter chu 30 nia chuan chu tin chuan diameter 30 an hi diameter kan ti khatron chuan chu tin chuan circumference en don taila circumference kan te chuan he atlang hi kan hmuangin atlang hi therneng nunga hi chu illustration kan soifia ani ti kan chet fiat heina ta na example kan si mai nia hi kan en chuan 94 he atlang song kan te kol veka chuan kan te kol vek chuan 94.25 borvel 94.2 vel ran sokani chu circumference chu 94.25 vel sokta chu kan divide chuan 94.25 divided by 30 chu 3.141666 3.14166667 vel sokta chu eng poni se pi aya khan 3.14 kan lak thin kha circumference by diameter ani ti kha ron so ka tumna nia tuna kan video hi chu ka siang khan tang te therning nu oma hemi ni wang hian accurate tak theilawa chu ti ani chungpo chuan 3.14 ri atluk tak lo ma se similarly equal to approximately equal to ni wangin 3.14 ri kan hang thin ni chuan chu ti ang che chuan hei circle lian atan kan enta chuan circle te pakhat karon nei boka chu he circle hi nia he circle hi radius hi 4.5 nia and diameter hi 619 ani mai chu 4.5 plus 4.5 mo chu diameter hi 9 ania tro chuan tlang song hi circumference mo hi rectangular chuan atlang te ko khut perimeter kan ti chin kha mo circular chuan circumference kan ti ve thunga chuan hei kan te ko chuan te ro chok chu 28.3 va lo da 28.3 chu 28.3 chu 28.3 divided by 9 chu 3.144444 chu approximating 3.14 lo tluk ve che tani chu tin chuan om se chu kan circle kha lian view ma se pi value circumference by diameter chu 3.14 approximate na tuka chu kan circle kha te deu ma se circumference by diameter chu 3.14 thau kha approximate na tukani tro chu pi aya 3.14 kan la china emo 22 by 7 hi engen ni che 22 by 7 po hi 22 by 7 hi 3.142857143 lanta chu approximate 3.14 anga tang khan 22 by 7 hi kan hmang thina ni ti te pokha kan cycle tang han ta sela chutin chuan pi chu 3.14 tak ni lawin approximately in 3.14 atluk awangin pi aya 3.14 kan la thani ni kan la thina ni ti kha tuna kan soifia tumber chu ta sela chuan actual value chuan pi hi rational nge irrational ani kan enanga chu class video sa adanga kan ento kan muto china
ala en lo ala shelo tan chun a hnoi lampanga video khalo en mei taila nin taka chun actual value a chun pi chu 3.1415926535897932338 khanom chak chak ta chuan trend kaldan mumal kaldan phung anei lo patran anei lo tro chu 14159 ang chi chi khoya mani ron repeat na omta se 14159 14159 ni ta se chuanin rational number ni tro ma se pai hian kaldan phung mumal nei lo 3.14 tian random in mix nuai in mo number kha kaldan dot mumal nei lo in aro in kal thel nung ta ni khatiang chi kha irrational number kan ti khani ta top chin nei lawa tro chuan recurring ani lo bok ta chu tiang chu pi value ni a ti hen top chin nei thelovin kan pi value chu 3.14 kha kal chak chak ta maro chu approximating kan man du chin wangin a value kan man du chin wangin approximating hetilaya atlar ma apani te 3.14 hi kan la pai aya 3.14 value hi kan problem chona kan function ni ti kha tung tu ma kan sei the to ni se in lo clear sa wangin nom thu ko se